Eng ber hian nge in hringnun hi khalh kal ve thin che u? I eizawnna nge sum leh pai khawl ngai ve tawk i nihna? Nge nianga chhungkaw hlim, duhthusam chhungkua kan tih hmangaih tak te nena chhungkua dina kan fate hlim nui iar iar ri kan inchhung kan hriat ang chi te, tute mai pawh hian duhthusam hran theuh chu kan nei vek awm e. Phir kan tih tak ngial te pawh hian duhthusam inang lo hrang hlak an nei thei a, hmeichhia i nihna anga i hlut ve na awm chhun chu fahrin chiah nia ngaihna khawvela chen chu han ngaihtuah ve chhin mah teh u. Awle, tun tum kan video a kan en ho tur leh kan ngaihthlak tur atan chuan chanchin na ran emaw thil thleng tluang tlam pangngai ang lek ni lovin, rin dan leh pawm dan lak urh sawn lutukna ina mi tu emaw mihring mihrinna a tihchhiat sak vek theih dan te, hmeichhe zauhna ti hniama mihring pawh ni lo, bungbel pakhat ang leka lantir theih dan chanchin te kan ngaithlain kan thlir ho ve leh thung dawn a. Video te a bul atanga a tawp thlengin min lo thlir sakin min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Tun tuma a chanchin kan sawi tur hi hmeichhe pakhat Sarla Devi chanchin niin Sarla Devi hi kum 12 mi a pasala chhungtena a laka an beisei ber pa rokhawmtu tur a pek theih loh avang ringawt a a nung chunga an hal hlum tak kha a ni a. Tichuan, hmahni lawk September ni 17 kum 2025 thaw leh ni chawhnu lam khan Mipa rual thenkhat, Khakda Village, Dig District, Rajasthan, India mite chu Khauh Police te thuneihna huam chhunga Police Station pakhat lam pan chuan an rawn kal a. Chutih lai mekin an khaw lamah ve thung chuan hmeichhe rual chu in pakhat, mei khaw dum ngun mai van lama khaw chho luai luai lo chhuahna lam pan chuan an lo tlan khawm ve mek bawk a. Mahse chu chu in kang a ni hauh lo. A chhunga cheng mek te chhungkaw sawi dan chuan An mo vanduai thlak taka accident ah boral ta an hal mek thu an lo sawi a, pawn lamah chuan buai nuai nuaih hlawmin khaw mipui thenkhat te leh police chu inchhungah chuan luh an tum mek a. Nimahsela chu chu an family member ho leh khaw mi thenkhat an vanduaina tawrhpuitute chuan lo dang hlawmin kaltlang thei lo tur chuan an lo ding tlar ta thap a, chutah thinrim taka rawn auin Chung police leh mi thenkhatte chu inchhung lama thil thleng mek chu hmuh tir pawh an tum lo hle bawk a ni. Chu inchhungah chuan bawng ek khawro hmanga siam inhalralna tlang ang deuha pawng thur uluk lo tak emaw hmanhmawh tak emaw a siam tih hriat deuh hi a awm a. Engvanga chutia phuai luai deuha siam ta mai nge an nih? Engvanga chuti taka hmanhmawh chuk chuk nge an nih a? Engati nge pangngai taka an siam mai loh? A chhan hre tur chuan a tir tih atanga kan hriat a pawimawh a, chumi vang chuan a tir tih atanga kan hriat theih nan i han let leh vang vang phawt mai teh ang. Sing chhungkaw ho hi an lan danah chuan chhungkaw a awm entawn tlak tak niin an lang a, pa ber hi Sukhbir Singh a niin a nupui Rajuawati leh a fate panga Asoka te, Triloka te, Raju te, Pujai leh Punamit nen an cheng ho a, thenawm khawveng te sawi danah chuan chhungkaw in pawh tak leh inngeih tak niin an sawi a. Hunte lo kal zelin an fapa Asoka chuan nula pakhat Sarla Devi an khawbawl lawk. Raunija Nagar Police Station huam chhunga cheng nula nungchang mawi leh ngaihawm tak mai chu a tawng ta hlauh a. Tin Sarla Devi hi hmeichhe zaidam leh nui mawi tak a bula awm nuam zet mai hi niin a pa pawh hian a duat thei em em a. Chu mai bakah a unaupa Vikrama pawh hian chuti tho a farnu chu a duat viau ni tur a ni. An farnu an fanu tan chuan engkim chu a tha ber an duhsak a, an theih anga tha pek an duh. An hmangaihin an duat ngawih ngawih a ni ber mai. Tichuan kum 25 a rawn inher chhuak a, hemi kumah hian Sarlai pawhin kum 20 chu rawn kai ve tawhin Ashok Kumara chu pasala a nei zui ta a. A lan dan maiah chuan fairy tale ang mai niin a chhungkaw thar te chuan an lo lawm thiam em em a, a pasal lah a felin a ngaihsak bawk si. A pasala unaute lah chuan an zah thiam em em mai bawk a. Thil engkim mai chu dik vel vekin Sarlai pawh chuan nuam a tiin a hlim ve thin em em a. Mahse, hun lo liam ve zelin kum khat, kum hnih, kum nga, kum sawm meuh a ral hnuah pawh chuan Sarlai chuan nau chu a la pai thei tlat lo. Chu chuan an chhungkaw boruak nuam a ti em em mai chu a rawn thai chhe tan ta a ni. Heta kan hriat tur chu Sarlai hi an in takah chuan Medical Science lam atanga nau pai thei lo ching kan tih ang kha a ni hauh lova. A awmzia berah chuan tumahin a naupai har chhan chu hriat chhuah tumna an nei lo va, amah Sarlai emaw a pasal Asoka ngei pawh chuan enge a chhan i thei ang tia. Damdawi lam thiam te rawn emaw, in entir emaw lam pawh chu ngaihven miah lovin, chu an khawvel angah chuan chutiang zawhna chu sawi pawh an sawi reng ngai lo va, an rin dan leh an ngaihruatna chu thu tawp a ni deuh tawp mai. An ngaihdanah chuan hmeichhia pasal nei tawhin nau a pai loh chuan a thiam loh chu ni deuh tawpin nupui pasal neih hnua nau pai loh chu pasal thiam loh engmah a awm loh bakah nupui thiam loh liau liau tihna a ni a. Amaherawh chu fa neih theih loh hi hmeichhe lam dik loh chauh ni lovin mipa lam dik lo pawh a ni ve thei tho va, mipa fa neih theih loh awmin hmeichhe fa neih theih loh an awm bawk a. Thenkhatah phei chuan nupa a fa nei thei lo ve ve chi te awmin an hriselna dinhmun te, mipa chi nung lo te, khawsak phung avang te leh chhan hrang hrang avang hian fa neih theih lohna hi a awm ve thei a. A nihna takah chuan damdawi lam thiamna atangin fa nei tur chuan nupa an pahnih khan fa nei thei an nih ve ve a ngai tihna nih chu. Nimahsela fa nei thei ve ve ni chung pawh hian Vanduai avanga fapai lawk lo te pawh chu an awm ve reng tho a, nupa thenkhat chuan inneih hnu lawkah fa chu an pai nghal mai a, thenkhat kum tam tak hnuah te rai a, a then damdawi lam thiamna hmanga pai ta te pawh an awm a, thenkhat rai pangaia rai ni lo, kah raia fapai te pawh an awm nuk bawk a ni. Mahse, Sarlai tan erawh chung thil chu ngaihtuah pawh a ngaihtuah phak ngai loh thil a ni thung. Hei bakah hian Asia ram thenkhat thingtlang kilkhawr deuh hlek a, pa ber lal em em na chhungkua angah hi chuan hmeichhe tan fa neih hi an beisei satliah a ni mai lo va, an lo pian ve chhan, an tangkaina an tih ngei ngei tura an ngaih deuh tawp thil niin chu chu hmeichhia an hmuh dan leh an en dan a ni bawk a. Chumi van chuan hmeichhia tan chuan fa neih theih a pawimawhin fa nei thei lo nih chu an hlau hle reng a, fa an nei thei lo a nih vaih chuan tangkaina nei lo, hnawmhne, mi chuang leh hnawk, chhungkaw timualphotu anga hmuh a ni deuh tawp mai a ni. Chumi vang chuan hmeichhia i nih a, mihring anga en i duh chuan fa i nei thei ngei ngei tur a ni. I neih theih loh vaih chuan i pasal thiam loh a awm lo va, nangma thiam loh vek a ni tawp mai. Tichuan China ramah pawh hetiang deuha chanchin lungchhiat thlak tak hi thleng bawkin Hmeichhe pakhat chu hospital tukverh atangin a zuang thla daih mai a, a chhan pawh a chhungte chuan C-section an tih zeichhuah fa neih chu duh tlat lovin neih pangaia neih tir chu an tum tlat a. Mahse doctor te pawh chuan neih pangaia neih chu a tan a hlauhawm thu chu sawiin zeichhuah chu an remti thei lo va. Tichuan chumi vang chuan a naupai lai nen tukverhah zuang thlain a naupai lai nen chuan an thi ve ve ta a ni. Chu mai a la ni lo, fa an neih hnuah pawh hian an nun chu la zalen chuang lovin sawisel chu an la tawk reng thin a. Tin, Indonesia ramah pawh hian hnam tih dan phung chi khat an chhungkaw lu lam tina an tihtir thin awm bawkin entir nan nausen pianghlim chu buhfai pek nghal ang chi te leh naute tana tawrh hrehawm khawpa massage pek thin te Hetiang thil tam tak hi a awm ve bawk a, chutiang chuan khawi ramah pawh hmun thenkhatah chuan tihdan phung mak tak tak chu la zawm tlat niin an ngaihdanah chuan hengte hi an hnam tihdan phung a ni a, zawm ngei chu an mawhphurhna a ni tawp mai. Tunlai changkanna inah a ken damdawi lam thiamna tih vel chu hnawl niin an tihdan phung ang chauha kal duh tlat chi an awm nual a. Hei vang tak hian medical thiamna hmanga chhan theih reng tur kha an duh tlat thin loh avangin nunna hlu tak hlo a lo ni fo tawh reng bawk a ni. Tichuan Sarlai tan pawh mangchhia chu zawi zawia rawn intan zelin a lo thlen meuh chuan a rawn thleng deuh ta phut mai a. A hnuah a unaupa Vikramana a sawi dan chuan an inneihtir lam kum rei vak lo kha chu a hlim tak meuh meuh a, a pasala chhungten an hmangaih mai bakah A pasal a sawk a lah pasal tha tak mai a lo ni bawk nen nuam a tiin a nun kha a hlim em em a. Mahse kum a lo ral zel a, kum sawmpanga an inneih meuh chuan zawhna lo awm chho tan tain tawngtai tura hrilh te a nih loh pawhin anmahni hnam tih dan eng eng emaw, inthawi emaw, damdawi siam chawp ei emaw chutiang ang chi chu ti turin an hrilh chho ta fo va. A tawpah phei chuan amah mawhpawhin A thiam loh vek a nih thu chu an sawi chho tan ta a ni. Tichuan, kum 20 dawn an inneih hnuah Sarlai chu an inchhung a pasalte inchhunga a dinhmun chu a danglam sawtin a pasal tan fa, a pasala nu leh pa tana tu a hrinsak theih loh avang chuan eng emaw hlek vanduaina emaw harsatna emaw lo thleng se Sarlai chu mawhpuh vek zel thin niin Chutiang chuan an chhungkaw hming chhawm nungtu tur fapa a nei thei lo chu a chungah chuan an lawm lo em em reng tawh mai a. A tir lamah chuan. Tawngkam chhe tak tak hmanga tawngkhum thinin ching tangkaina nei lo, mi chuang, mi hnawk tih leh a dang dang rilru tina thei tak tak hlir chuan an tawngkhum awl lo a, an beisei ang ti hlawhtling thei lo tu tiin a pasala chhungte chuan duh tawk tawkin an an khum reng mai a ni. Chu mai la ni lo, hun a kal liam leh zel hnuah phei chuan tawngkam mai chu duh tawk ta lovin A pasal a hmangaih em em, amah venghima enkawltu tura lo intiam tawh tu ngei mai. Asoka chuan kawt chaw thlak ta fo thinin vawi khat mai a ni lo va, a chang chang pawh a ni hauh lo. Nitin mai chuan kawt chu a thlak ta thin a, chutah a hrehawmna tisual tur chuan a pasal chhungte chuan lo tanpui chu sawi loh, Asoka chu lo puiin kawt hial te an lo thlak ve leh zel a. An chhungkaw pum chuan a theih ang anga ti duh dah rawn ta thinin a pasal nu leh pa, a unaupa te pahnih leh a farnu te leh zel pawh chuan sarlai thiam loh vek niin an sawi ta theuh a. Engkim chu ama tih dik lo leh a tihsual vang niin an puh vek mai thin a ni. A tirah chuan Vikrama'n a farnu sarlai chu enge a an tia biak tumin a han call a. Mahse sarlai chuan a nun dan hrehawm tak chu lo zep tlatin engkim a that thu chu a lo sawi mai a. Hetiang hi thil thlen dan chu a ni fo mai. Nupui pasal inneihna emaw, inngaihzawnna emaw pawh ni se, mipa kut thlak ching nei te hian an zah vang nge, an hlauh vang nge an pasal te laka an rinawm vang zawk. Eng emaw ber avang hian hetiang hian an thawp mawi tlat zel a, hetiang chi hi pasal kut thlak ching nei te ah hian a common khawp mai. Tichuan Sarlai pawh hi chutiang tho chu a tir lamah chuan niin engmah thil thleng awm lo ang mai hian A chhungte bulah chuan a sawi tlat zel a, mahse chuti reng renga tih duh dahna tuar ta chu zep thei lo hun a nei ve ta te pawh a ni mahna. A unaupa Vikrama bulah chuan engkim chu sawi ta nge ngein a pasal mai bakah a chhungte zawng zawngin a an tih duh dah zia leh kawtthlak a tawrh nasat thin zia chu a sawi ta vek a. Tichuan chung thu an hriat hnu chuan Vikrama leh a chhungte chuan titi puiin biak tumin vawi tam tak Asoka te in chu an va pan a. Mahse nupui kutthlak ching mipa ho che dan dik takin Sarlai chhungte an lo kal tawh chuan Asoka chu mi fel ber leh tha ber ang chuan lo awm vat zelin ngaihdam te a lo dil bakah insiam that a tum tawh thu te lo sawiin pasal tha leh fel a thil tihsuala inchhir tak angin a lo inlantir ziah a. Nimahsela rei lo te chu pangai takin awm mah se, rei a daih ta thin lo. Ni tam a liam hma chuan a ngai teh bawkin a nupui kut thlak leh an khum chu tan leh ta nge ngein amah mai ni lo a chhungte zawng zawng nen chuan an tang rual a, Sarlai tih duh dah chu an uar tulh tulh zawk emaw tih mai turin a hma ai zawngin an che nasa tial tial a. Tichuan, hetiang taka an chet tawh hnu pawh hian an la duh tawk lo em ni? Eng thil dang nge thleng leh ta? Kawtthlakah sawisak te, tawngkam chhe tin renga an an khaw mai chu duh tawk lova. Tha hial chu enga ti nge an duh tak mai le? Enge a chhan i han thlir zel dawn teh ang. Tichuan hetiang taka an che ta mai hi a chhan fak tuman an hre thei lo pawh a ni mai thei. Mahse thil ni thei a awm ve tlat a ni mahna. Kum 20 dawn an inei tawh a, kan sawi tak ang khan Sarlaimawna chhungkua hi mipa lalna chhungkua, Hmeichhia chu an hlutna awm chhun chu a rokhawm tura pahringtu nih chu a ni mai a. Chu aia tangkaina leh hlutna nei lo nia ngai nghet bur chhungkua niin hmeichhia a nihna anga a laka an beisei ber tu chu kum 20 dawn maua a tan hnuah pawh Sarlai chuan a la pe thei tlat si lo. An lungawi lohna chu zawi muanga inmung chho ta zelin a tawpah chuan a alh chhuak ta a nih hmel a. Chutih lai karah Sarlai lah kum 42 mi ni tawhin an ngaihdanah chuan chutiang kum tawhah chuan fa a neih thei kha an ring tawh lo va, an inchhungah lawm taka an lo lawm luh chhan ber pakhat fa ber nei thei lo ta chu an tan chuan hlutna nei lo leh tangkaina nei lo chu a ni deuh tawp mai a. Chu chuan an thinrimna chu a vawr tawp chu a thlen tir ta a ni. Tichuan hetiang taka an thin tirim zualtu hi eng ber nge ni thei ang le? An thenawm khawvengah khatih lai vel khan naupai rai thar an awm ang a. Chu chu an hriat hnuah Sarlai hlawhchhamna chuan an rilru chu tina thar lehin heti hian an che ta mai nge ni ang? Nge mi tute emawin Sarlai fa nei thei lo chungchang chu anmahni hriatah chuan sawi thinin anmahni nuihzatna nia ngaiin an thinrim ta hluai le? Nge ni anga an chhungkua chuan kum 20 lai mai a ni tawh a, a tawk em em ta e tiin thu tawp an siam ve tawp zawk. Hetiang ang hi chhungkaw zawmna ngai pawimawh intia hmanlai tih dan phung zawma kal tlat thin ho zingah hian thil common deuh a ni a, chhungkua ina thil sawi hoin chutah an thutlukna ang chuan hma chu an la zui mai thin a ni. Chutiang deuh bawk chuan Asoka te chhung pawh hian chhungkua in an sawi ho anga Sarla-i chuan hlutna a nei tawh loh thu te, an tan chuan an phur rit an chaw a thlawhna ei ral tu mi chuang leh hnawk a nih zia te, engtin nge an dah bo thei anga Asoka chuan fa nei thei nupui a nei leh thei ang ti tein an sawi pawh a ni mai thei. He thil hi thinrim thut thil tih emaw tum loh deuha tual thah palhna a ni miah lo va. A nihna takah chuan ngun taka an chet dan tur chu duan fel thlap hnuah chetna niin engtin nge an thah anga, engtin nge chu chu an thup mawi ang tih zawng zawng an ngaihtuah fel hmasak vek hnuah an chhungkaw member zawng zawng chu chutah chuan inthurual thapin an ṭang tlang vek tih pawh a hriat hle bawk a ni. Tichuan Hinduism, Hindu sakhua kan ti. India rama mi cheng tam zawkte sakhuanaah hian bawng hi ran thianghlim anga ngaih niin an ek thleng pawh chuan thianghlim anga ngaih a ni a. Tin, thlarau lam leh thianghlimna entirtu anga ngaih niin kum za tam an lo tih tawh thin tawh. Sakhuana lama inthawina chi khat Yagnas an tihah chuan bawng ek khawro chu mei thianghlim siam nan chuan an hal ta thin a. Chu mai bakah a khu chuan an bul vel boruak chu kangfai thianghlimah chuan ngaiin thlarau lam thil nena inzawmna nei niin an ngai nghet hmiah a. Chutiang chuan an inchhungah bawng ek khawro chu halin an inthian thianghlim ta thin a ni. Nimahsela a sukate chhungkua erawh chuan chu chu hmanna tur dang remchang an hre fuh hlauh mai. Chu chu eng dang ni lovin Sarla-i a nung chunga hal nan an ti ta hmiah mai a. Sarla-i chu a la nun reng lai chuan hal zuiin An chet dan rap thlak tak hi a maksak riau mai a, inhlan thianghlimna atana an hman, an sakhuan a thil pawimawh leh thianghlim anga an ngaih. Bawng ek khawro chu thil tenawm tih nan, tual thah nan an hmang lawi si. Tichuan, thaw leh ni chawhnu lam dar 12 pel hret bawr velah chuan an hmachhawp rap thlak tak ti tur chuan an chhungkua chuan chet an la tan ta a. Bawng ek khawro chu la khawmin zar hliap zim te, bithawra an tih mai chumi chhungah nge, A bulah zawk chuan rem pawng chhoin khur an siam ta a, tichuan chumi hnuah Sarlai chu pawt chhuakin an phuar bet nge tharumin an theh lut tih chu hriat a ni ta lo va. Heta kan hriat thei chin erawh chu a chunga an thil tih chu a rapthlak thlawt tih chu a ni awm e. Tichuan an chhungkuaah hlim taka an lo lawm loh, an hmangaih tak leh zah taka an lo chenpui thin ngei mai kha tunah lah a chungah a rawng thei ang berin an che ta mai chu a ni a. Han ngaihtuah ringawt pawh hian a rapthlak ngawih ngawih a ni ber. Tichuan Sarlai tawrhna kha a rapthlak dawn lutuk a, mei alin a taksa chu rawn kangin a vun kang rim te chu a hmui chum chum ang a, a taksa kang rim te, a vun kang pilh dei duai tur te mang ang taka tanpuitu a au tur te leh tumah tanpuitu an awm si lo. A tawpah phei chuan beidawnga a ngawi mai tur te A taksa kang rim leh bawng ek khawro kang rim inpawlh nuai nen chutiang kara beidawng em em leh na tuar chunga a nuna a thlah tur han ngaihtuah ringawt pawh hian hmulthi a ding chum chum a, rilru hi a na vawng vawng thei a tih theih hial awm e. Tichuan a chhungte, Asuka, Sukhbir Singh, Rajwati, Tilok, Raju, Pu Jai leh Punami te chuan ngawi rengin Sarlai kang hlum mek chu an thlir ta thap a. Chutiang chuan a lei taksa a thawk tawp thleng, a rilru leh taksa na tak tuara a kang hlum lai chu khawngaihna nei miah lova thlir liamin FIR ah pawh an chhungkaw member zawng zawngin inthuruala chu thil chu ti a nih miau avangin tumah bang lovin an vai hming chu ziah lan tel vek an ni nghe nghe a ni. Mahse he an thil tih rapthlak tak chhui zui tur awm lo tur nia an hriat anga an duan kha a mawng pawp a awm ta tlat mai. An mei alh pup pup chuan Sarlai taksa chu kang ral thei ta tlat lovin chu an thil hal chu chutiang khawpa alh nasa leh khu chhuah hlup hlup ni mahse Sarlai taksa chu a chan ve bak a kang ral thei ta hauh lova. Nasa takin kang chhe mahse kang bang chu la awm tlatin chu a taksa kang bang chu rang taka an hal ral leh vat a ngai a. Chuti lo chuan an sual hnu chu a fel fai dawn ta hauh lo. Chuti lai mekin thenawm khawveng te chuan chutianga mei alh khu nasa lutuk chhun lai laia lo chhuak ta luai luai mai an han hmuh chuan an in lam panah rawn kal khawm hlawmin kawngka chu an rawn kik ta hlawm a. Mahse an chhungkua chuan insawi fel dan tur chu lo nei sa diamin Sarlai chu inchhunga kangmei chhuakah chuan che sual palhin a boral a. Chumi vang chuan amah vui nan inhalralna hun an hmang mek niin an lo sawi a. Nimahsela thenawmte chuan chu chu an awi thei hauh lo. A chhan chu engati nge inhalralna hmuna hal lova inah kher an hal. Chuti taka hmanhmawh chuan. Engatinge inhalralna chu an kalpui mai le? Engatinge engamah hmaah an inven deuh nghal rawn? Chung zawng zawng te ngaihtuah chuan an thusawi chu awi har an ti ta riau mai a. Chumi ni vang chuan mi thenkhat te leh sarlai chhungte chuan Police hnenah chuan an lo report ta a. Chumi hnuah Police Station-a Police ho chu Station Officer Mahendra leh Superintendent Om Prakash Meena te kaihhruaina hnuaiah chuan thil thlenna hmun pawn chuan an va kal ta vat a. Chutah Ashoka te chhungkua chuan Police te an lo kal mek a ni tih lo hrilh rutu chu lo nei ve leh zelin chumi vang chuan Hmanhmawh theih ang bera an lo chet bakah evidence awm theih ang zawng zawng chu tih bo tumin sarlai taksa kang bang te pawh chu halral tum chuan an lo bei ta char char a. Chutih lai mekin pawn lamah chuan engkim chu buai deuh nuaih mai a lo awmin mipa thenkhat police station lam pana hmanhmawh taka tlan hlawk hlawk te leh hmeichhe thenkhat mang ang leh thlabara lo au chel chul te a rik hian a ri nuaih nuaih a ni ber. Nimahsela chutih lai mek chuan Thil tenawm zet pakhat a lo awm a, chu thil chu khawmi thenkhat chu a sawkate lamah chuan zu han tang tlat thei a, eng ang mihring nge maw an nih hlawm le? A sawkate chhung laka an rinawm vang nge, hlauhna avang nge an ngaihdan tawmpuitu hmeichhe fa nei thei lo chu hlutna nei lo leh chhungkaw timualphotu anga ngai chi ve tho an nih vang zawk. Chung ho chuan police te leh sarlai chhungte inchhunga luh tum chu a lo dangin A sawkate chhungkua chu an lo pui ve tihna a nih chu. Tichuan, Police ten inchhung a luh a, an thil ha lai chu tih tawp ngei tuma an beih laiin a sawkate chhungkua leh an lam tang thenkhat ho chuan an lo dang ve bawk si chu an innawr buai ta chiam mai a. Chutiang chuan Police te chu kut thlak zawk niin an uniform te pawh chu an pawh thler sak vek bakah a then te chuan an lo pet bawk a. Chutih mek laiin inchhung lamah chuan An chhungkaw member hmeichhe ho chuan theihtawp lo chhuah bawkin sarlai taksa kang ve thei lo te chu kan ral tir hman ngei tum chuan mei chu an lo tawh al bel sauh sauh bawk a. Mahse police pakhat chu pawt chhuak thei ta hlauhin police dang lo kal belh turin tanpuina chu a ko ta a. Chutah police dang an lo thlen belh hnuah chuan Superintendent Om Prakash Meena ho chuan lut tlang thei ta hlauhin chutah inchhung an luh chuan sarlai taksa kang bang lo la awm chu an la ta a. Chumi hnu chuan hospital lamah postmortem turin rang takin an thawn phei leh ta a ni. Tichuan chutiang thu Vikrama Sarlai unaupa ina a lo hriat chuan a zawi hnuk thei a. Dik hospital lamah chuan rilru chi ai tak chung chuan a kal ve ta nghal a. Mahse a hmun a va thlen chuan a unaunu Sarlai taksa chu police te thuneihna hnuaiah chuan lo awm hman tawhin police te chuan report an dawn atanga tun hun thlenga Thil thlen dan chu an hriat theih chin ang ang chu an lo hrilh ta vek a. Chu veleh Vikrama chuan accident a nih loh thu leh an thah ngei a nih thu chu sawi nghalin a farnu pasala chhungte awm dan zawng zawng a tir lamah chuan an duat hle thu te, mahse an beisei ber fa a hrinsak thei tak loh avanga a chunga an nun rawn chho tak dan te, tawngkam mai ni lo, kut thlak thlenga a pasal chhungte lak atanga a tawrh nasat zia thu te leh anmahni ngei pawh chu An chungchang sawi fel pui tur leh an farnu thlavang hauva an inah vawi tam tak an kal tawh thu te, mahse an va kal chuan Asoka chuan insiam that a tum tawh thu leh ngaihdam a lo dil thu te, rilru nuam taka an hawsan ve leh mai thin thu te a sawi a. Mahse a hnu ni rei lo teah a ngai bawk a. A farnu Sarla-i chuan Tih duh dahna a tawrh chhunzawm leh zel thu te chu rilruna leh thinrim tak chung chuan a sawi chhuak ve ta a ni. A nihna takah chuan hmeichhia ina pasal a neih chuan a chhungte ta ni tawh lovin a pasal a chhungte ta a ni tawh a. Chumi ni vang chuan pasal a chhungte thu thu a awm tur a ni tih ngaihdan nei chi pawh tam tak an awm awm e. Mahse hetiang ngaihdan nghet bur ang hi Vikrama te chhung chuan an zawm ve lem lo nain, Engtik lai mai pawha Sarlai chu veng renga va ngaihven reng theih a ni bik lo va, an khua rawn chi lamah nitin eizawnna leh chhungkaw enkawl nen an buai ve mawp mawp lo thei si lo. Chuta karah Sarlai tawrhna te an hriat hnuah an inkara inrawlha inrem taka awm tura va puih an tum apiang lahin Asoka lah chuan that lo chhuah huamin a sim tawh tur thu te lo sawiin ngaihdam a lo dil chiam zel bawk si. An tan chuan chu baka han inrawlh dan tur chu a awm bik thin si lo a ni. Tichuan Police Station hnuaiah chuan investigation chu an tan ta nghal mup mup a. Chutah chuan khawtual mi thenkhatte chu kawmin thu te an zawt kual a, testimony hrang hrang te chu an lakkhawm bakah crime scene thla te chu an la bawk a. Tichuan chung ho nen chuan case chu register in tualtha evidence tih bo tuma chetna. Inchhunga inhal ral tumna leh Sorkar Police kawtthlak hmang tein case chu register a ni ta a. Nimahsela, investigation ti tura Police te Asoka te ina an va kal tum chuan in chu lo ruak huaiin tumah reng reng chu hmuh tur an lo awm hauh lo va. Asoka te unau leh an nu leh pa te an vai mai chuan an lo tlan bo diak mai. Tin, khatia Police te inchhung an luh a, Sarlai taksa kang bang an lak hnu lawk khan An chhungkua chu an lo tlan bo nghal vek a lo ni a. Asuka te chhungkua chuan an thil tih chu an hre chiang hle a, Sarlai chu an thah a nih zia chu an hre chiang bawk nen, chumi vanga tlan bo ngei chu an lo ni reng mai a. Tichuan Sarlai taksa la bang awm chhun pawh chu hospital lama postmortem tih zawh a nih hnuah a chhungte bulah thlen niin a tawpna atan Sarlai pawhin a ruang mumal taka thlah liamna a phu ang taka hmangaih leh Ui em em chunga thlah liamna chu a tawng ve thei ta a ni. Nimahsela heti lai hian kan misual pasarih te erawh chu an awmna chin hriat an la ni lo thung a. Superintendent Om Prakash-a kaihhruaina hnuaia Police ten theihtawpa an chhui reng chung pawh chuan tumah man erawh chu an la ni lo va, vawiin thleng pawh hian an zinga mi pakhat tal pawh hi man an la ni thei chuang lo. Chumi ni vang chuan Sarlai thihna chuan Rorelna dik pawh hi tun thleng hian a la hmu lo ta cheu a, mahse hei hi hre chiang ila, Sarla Devi khan rapthlak takin a nun a chan a, a thih chhan kha a thiam lohna awm miah lo pawh a ni thei. Fa nei thei lo ching pawh kha a lo ni kher lo mai thei, amah ni lovin a pasal a sawk a zawk pawh kha a lo ni thei tho a, a nih loh pawhin an pahnih khan fa nei thei lo ve ve kha lo ni ve reng thei thoin damdawi lam thiamna hmanga In enkawl chuan fa nei thei pawh kha an lo ni ve reng thei tho a, mahse chu chu kan hre thei ngai dawn ta lo a ni. A chhan chu chutiang lam chu an ngaihtuah thleng pha lo mai ni lovin nau an pai thei lo chhan kha eng nge ni ang tia damdawi lam thiamte thurawn emaw in enkawl emaw tumna kha an nei ngai tlat lo a, chumi vang chuan eng ber hi nge ni ang tih chu kan hre thei ngai dawn ta lo tihna a nih chu. Mahse hei erawh a cheng hle thung. Kum 20 chuang inneih hnuah a la rai loh avang maiin kum 42 mi hmeichhe pakhat chu a tirah lawm taka lo kuangkuah a, an mo atana lo pawm a, zah taka lo entute ngei chuan fa pai loh avang ringawtin theihtawpin an ti duh dah a, kut an thlak a, an sawisa a, he khawvel atang hian an nuai bo hmiah duh ta mai chu a ni a. Heta nuai bo kan tih hian thah emaw phum bo emaw a ni satliah mai lo, an nuai bo tak meuh meuh a. A piang ve a ni tih hriatna awm chhun chu a taksa kang bang tlem teh che kha niin a nunna kha an laksak a, a ruang tak ngial pawh kha hal ral thak an tum kha a ni a. Tin, he tual thahna rapthlak tak hian mi palalna chhungkua hmeichhia te hlutna tehna atana fahrin chiah hmang thin te zingah chuan hmeichhe fa nei thei lo te dinhmun chiang takin a ti lang a. Hetianga mahni rindan, hnam tihdan kalphung kan tih, traditional, kal urh sawnpui ho zinga Hmeichhe zaumna tih bawrhban a nih nasat zia leh rindan hlui tawh kalsan duh lo. Pa ber lalna em em na hmuna hmeichhe dinhmun chhiat zia a hriat thei bawk awm e. Tichuan Sarlai taksa kang bang la awm, halral leh hman ngei tuma an chet zui dan, Police te ngei pawh kut thlaka tharum hial an thawh duh kha a rapthlak em em a, chuta karah an khawmi thenkhat te an lamah khan tangin khatia an lo pui ve leh zel duh te kha han ngaihtuah hian Hmeichhe fa nei thei loh avanga pasala chhungten an tihhlum tak hi thil pangngai leh thleng fo a nih zia a ti lang chiang hle a, han ngaihtuah hian a rapthlak thlawt a ni. Tin, hmeichhia te dikna leh an chanvo chhe lutuk duh lova dinhmun tha zawk leh tluk tlan a ngiat a theihtawpa bei thin te tan pawh hian kha leh chen an lo kalpui tawh. An rilru pawt hmang te thlak tir tum chu vawi leh khata hlawhtlin a thleng nghal vut vut thei a ni lo va, a chang phei chuan beidawn rum rum khawpa harsat te pawh a ni thin. Kha chen an thlah tute hmanlai atang tawh a an lo kalpui dan mawlmang zet mai hi kalsan harsa an ti a, an lo than hnan tawh thil a nih avangin an rilru tih danglam sak hi a harsa hle bawk a ni. Tichuan hmeichhe hlutna hi fa a neih leh nei lovah tih tur a ni lo va, A chhan chu eng pawh a ni thei. A duhthlanna a nei lo emaw, hriselna lam vang a ni lo emaw pawh ni se, fa lo avangin tu hmeichhia mah hian a hlawtna a hlauh phah tur a ni lo va. Hei hi Sarla Devi, kum 42 mi tihsual engmah nei lo, a tihsual awm chhun chu kum 20 chuang an inneih hnuah pawh a pasal leh a chhungte tan khan fa a hrinsak thei lo va. Chu thil avang ringawta nunna chan ta. Sawisak leh kutthlak vawi tam tak a tawrh hnua a nung chunga an halh hlum tak chanchin chu a ni ta a ni. Tichuan amah hmangaiha venghimtu tur nia a ngaih, a pasal leh a pasala chhungte mi pasarih lai mai amah thattu ni ta. Tun thlenga mibo ta te chu zawn mek zel an la ni a. Tichuan Sarla Devi chuan a nunna hlu tak chu a chan a, he khawvelah hian engtikah mah a nui hmel mawi tak te kha hmuh tur a awm leh tawh ngai dawn lo va. Mahse a nung chunga amah hal hlumtu misual pasarih te erawh man la ni lovin he khawvelah hian zalen takin an la nung ve mek si. Sarlai chunga thleng ang hi hmeichhe tam tak chungah a thleng tawh thin a ni ringawt lo va, tun hunah pawh hian a la thleng mek a, khawvel changkang tawh tun angah pawh hetiang ang a la thleng fo mai hi a pawiin a lungchhiat thlak tak zet zet a ni.